Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan movie hmuhnawm leh a tak ngei pawha thil thleng thei ni tak hashtag save Rosa tih hi tawikim taka thlira ngaihthlak ho zuai zuaina hun i lo nei liang u hmiang. Brazil-a hmeichhe naupang Rosa-i hi YouTube lama toys review thin leh subscribers pawh million tam tak nei niin a lar hle a ni. A nu Dora chuan screen phena a tih vel dan tur te chu lo hrilh thinin video shoot leh engkim mai chu a buaipui sak bawk thin a ni. Chu chuan an hringnun pawh tihnawm phah hlein tun hunah pawh hian in thar changkang takah an insuan luh theih phah a. Rosa-i bedroom te chu video shot nan studio awng maiin an cheibawl zui bawk a ni. Zan khat chu an thenawm a cheng chhungkaw pakhat te chuan rawn tlawhin an fanu Luena-i pawhin Rosa-i chu a lo hre ngang mai. YouTube channel nei naupang lar leh subscribers pawh ngah tak a nih avang chuan ngaisang hlein thla te chu a lakpui bakah a room te pawh a hmuh chak thu te a sawi avangin Rosa-i pawhin a hruai ve mai. Hetih mek lai hian puitling te erawh inhnuai lamah chuan inkawmin Rosa-i bedroom hmu Luena-i pawhin pui a ti ngei mai a. Chutih laiin a channel velah naupang hlim leh tawng duh ve barh barh tak Rosa-i chu a beisei ai daihin a ngawi chawi thung ta a ni. Luana-i nu Vera-i pawhin chulai bawra hmeichhe pawlah chuan President a nih thu sawiin an zinga tel ve tur te chuan Dora-i chu a sawm a, ani erawhin chhan mai dan pawh a hre lo. Chutih laiin a pasal Beto a ngaihsakna erawh chu mak tak maiin a thik rilru nghal deuh ngawt mai bawk a ni. India gaming platform rintlak ber pawla chhal ngam Sunny Leone leh Nusrat Jahan te represent Bet Jelly hi i download chuan Indian Premier League match zawng zawng HD quality veka i en theih dawn bakah nitin thil tha tak tak man tur a awm thin. 180% IPL daily bonus atangin cheng 300 thleng a dawn thei a, deposit apiangin extra 2% a dawn theih bawk. Hei VIP welcome bonus atangin cheng sangkhat zanga thleng dawn theiin Cricket Crown Challenge ah a in compete theih bawk a ni. Zero investment a bul tan theih niin hlawh tha tak a nei thei a, kartin 45% emaw thlatin 50% monthly commission a dawn thei a ni. Cheng nuaih chuang hu lawmman dawn theihna pool te awmin deposit te hi UPI leh bank transfer hmanga him leh tha taka kalpui vek a ni. Vawiinah i zawm chuan a thlawnin cheng 350 i dawng thei ang. Comment section ah link atang hian engtik lai pawhin a belh chian theih reng e. Tichuan Dora-i te nufa pawhin channel chu tluang taka la kalpui chho zelin Rosa-i pawhin sponsor hrang hrang atangin toys review tur a dawng hnem thin hle a. Chutih laiin toys ho ah chuan quality chhe fe fe pawh awm ve nuk thin. A chhan pawh company te chuan an product hralh kal vak lo ho chu viewer ngah thin tak Rosa-i channel kaltlanga theh lar an duh thin vang a ni. Vera i te nufa pawhin an thenawm naupang Rosa i subscribers ngah dan em em chu mak ti ve tak zetin Luana i phei chuan Rosa i anga hausak leh lar ve chu a chak phah zek zek mai. Hemi hnu hian a pasal nena titi dun Vera i chuan a fanu channel kaltlanga Dora i sum lak luh hnem thin zia tur te chu sawiin ni lo seng zawng a zirtirtu hlawh ve maiin sawng inang sawh a lei thei bik deuh lovang a ti a. Mi mimal nunah chuan inrawlh thuk lutuk lo turin a lo ti hmak mai. Rosa-i pawhin sikul chu lut ve tan tain YouTube khawvela naupang lar tak a nih miau vangin thla laksaktu pawh a ngah viau a ni. Luana-i chuan lo kawm chetin naupang dangte lah chuan a channel kaihhnawih a an thil hriat chak zawng zawng te chu an zawt zui mam mam mai. Reiloteah an class teacher leh Rosa-i nu ni bawk Dora-i chu a rawn lut ta a. Tin mak tak maiin Dora-i hian a fanu phone-a message lut leh chhuak zawng zawng te chu a phone atanga en theih turin a thlun zawm vek mai a. Hei vang hian Luana-in an ina leng tura a sawmna pawh chu a nu mitmei vangin Rosa-i chuan a hnar fithla nghal thak mai. Hemi hnu hian an nufa chuan Rosa-i piancham vawi 13na lawm tur chuan ruahmanna siamin thian a la neih mumal loh avangin Rosa-i erawh a phur teh chiam lo a ni. Mak tak maiin Dora chuan a fanu tleirawl ve deuh uaih tawh chu cake naupang chhia leh kiu tak tak hlir mai chu a birthday cake tur atan a thlan tirin a thuamhnaw hak tir te lah chu naupang chhia tak an ni leh mauh mai bawk. Birthday lawmni ah pawh engkim mai chu hmeichhe naupang te tak tak lawm ang vek a cheibawl niin a nu lah chuan camera a che lek reng mai a. Nuam taka hun hman ve chak Rosa-i chuan a ning ve thin viau. Mahse a nu chuan i subscribers te tan a tih zel si avangin zawm loh theih tak tak a ni bawk si lo a ni. Bodyguard te nena birthday lawm rap video en leh tur te tana hmuh nuam leh nawm hmel tak anga engkim rua hman vek a nih avang chuan Beto te nupa pawhin a senso tur chu a pui tham hem hem viauin an lo ring dun ve mawlh mawlh mai. Hemi hnu hian Dora chuan a tirte atanga a imai ta deuh tlat. A nupui kut a vawn sak mai mai pawh a lo thik deuh nghal ngawt Beto chu a intur te siam sakin a ti chhe lo viau a ni. Hetih mek lai hian Vera-i pawhin an choka vel chu lo thli thlai kualin Dora-i chuan a la rawn hmu zui. Vera chuan zah zelah a fanu tan YouTube channel siam ve a duh thu sawiin engzat vel nge in lak luh thin an ti thawr mai a, an inhrilh lo chiang tih asin. Cake zaina hun te chu hmang zuiin Rosa chuan a thian tha ber a ni tih lantir nan a nu chu a barh hmasa ber vel a. En mai chuan nufa awhawm leh hlim dun tak niin an hmuhnawm ngawih ngawih a ni. Mahse zan a lo nih chuan Dora-i chuan bawnghnute ti sain damdawi eng emaw a pawlh leh hnu chuan a fanu chu a intir ta a. A muhil ta maw tihah chuan eng emaw in a chiu zui leh hmak bawk. Tuk khat chu an bazarnaah Dora leh Beto te chu inhmu leh nawlhin an inbe chhe lo chho ta viau mai a. Beto-a phei chuan i hna kal tur ka lo thlah ang che aw te a ti tawh vel. Hetih mek lai hian Dora erawh a nuam sam lo zui hle a, school-a gym class an neih lai te chuan chauin nikhua hre lovin a tlu thut mai. Doctor chuan test hrang hrang neih nan a thisen sample te chu laksakin a nu rawn thleng lah chuan engkhaw sawi set set lovin a hruai chhuak nghal nal nal. Zanah chuan a ngai te bawkin bawnghnute-a eng emaw pawlh chu an in intir leh ta a. Chu mi hnu chuan Rozai kum litlin birthday lawmna thlalak te chu an thlir pah bawk. Rosa chuan a pianni a piang ve chiah a thiannu Zoe chu hriat chhuah leh phahin tun hnuah erawh an inhmu ta ngai miah lo va ni. A fanu a muthilh hnu chuan Dora-i chuan thawveng zeta lam aw aw chungin thuamhnaw hrang hrang te chu a inbel chhin vel a, party na hmunah chuan a liam zui bawk. A duh zawng tak mipa a hmuh hnu chuan bel bul zui deuh chawtin chu pa kai deuh chhu tawh pawh chuan a lo hnar bik hran lo niin a lang. Ina a haw hnu chuan ruah sur tih hmuhin video shoot nan a tha dawn riau a hriain a fanu muhil tui lai te chu kai thovin a shoot sak leh rih. A tuka a zirtir tupui te chuan nizan ruah sur hun anga naupang kaihthawha video shoot te chu a tiin an sawisel deuh a. Dora lah chuan ruah kha a tak tak a ni hleinem edit chawp mai mai lawm a ti ve leh zaih. School nurse chuan a test result chu a en theih tawh thu hrilhin school computer atanga en zui Rosa chuan hormonal imbalance leh malnutrition a nei tih a inhria a, mak a ti tak zet. A nu erawh engmah a la hrilh hre duh rih lo thung a ni. A nu lah chuan video shoot ringawt mai chu buaipuiin Rosa i break duh ve chang te chuan promotion clips pawh a la ngai tiin video a shoot zawk theih nan a homework te chu a tihsak hmiah zel mai ni. A tet lai thian tha tak Zoe chanchin hre zui chak Rosa-i chu Luana-i chuan puiin a phone atang chuan zawnpui a tum a. Mahse Rosa-i phone a a thil tih engkim lo hre ve thei vek Dora chu rawn lang nghalin a fanu hnenah chuan I birthday hnuhnung berah pawh khan Zoe kha chu ka sawm ve reng alawm. Mahse rawn kal duh tlat lova i lunghnur ka hlauh em vangin ka hrilh duh lo che alawm a ti leh. Lehlamah Vera-i te nufa pawhin YouTube channel chu siam ve duhin video vel an record lai chuan Dora-i gym kal tur chu hmuhin Vera chuan a awm zui ve nghal a. A zawhna ngai bawk. Rosa-i channel kal tlanga an sum hmuh thin zat bawk chu a zawt leh. Dora-i erawhin chhang tha leh duh hauh lovin a inthiar fihlim san hmak mai. School lamah chhuang taka Dora-in a fanu video vel a thawhpuite hnena a hmuh kual lai chuan school nurse rawn kalin a fanu test result chu a hmu tawh em tih a rawn zawt a. La hmu uk lo, Dora chuan hmu tawh e ti ve hmakin a fanu hmu tur chuan a kal nghal. Rosa chuan dawt sawiin lehkha kha ka ti bo palh daih a, ka hrilh theihnghilh daih che alawm tiin nurse chuan engtin nge a sawi reng reng a tiin a zawt let a. A result a hmu vek a ni tih hre lo a nu lah chuan anemia mai mai mawle, damdawi te i ei tha anga i zia awm ve leh mai ang tiin dawt a chilh leh hmak. An inneih champha a nih avanga phur tak zet ve tawh chuan a fanu chu a room a awm deuh tlat tura hrilhin a pasal rawn haw hun tur chu nghakhlel takin a lo thlir ve a. Lehlamah Dorai pawhin a fanu chu damdawi pe a a tih mut fel leh hnu chuan vul taka incheiin A nupui fanau tena in lama an lo nghah reng tawh. Beto a chawlhna bar ah a awm dawn tih hre lawk sa in a va kal ve chat. Tihpalh thil thu a in hmu thut ang deuh te chuan lemchang der velin a hna avanga rilru hah thin tak zet Beto pawhin. A chhungril ipik thinna te chu lo invawn ruak ve in, a chang chuan engkim kalsan a kal bo vang vang te hi ka chak thin an tih chuan Dora chuan Palova fa enkawl tak hi a nia chuti khati tiin an han insawi riang khawngaihthlak kual vel a. Beto chuan a kut chu vawn sak ve in hemi hnu phei hi chuan ramri kham pel thakin bathroom lamah chuan an khawsa zui ta a ni. Zanlai harh hlawl Rosa chuan mak tak maiin a ban lehlam chu a lo vung deuh thur a ni tih hmuhin a mang ang chuan a nu a ko nghal. Inah awm lo tih a hriat hnu chuan bathroom ah lutin an bel chiang vel a. Mak tak maiin a vun chhungah chuan pipe te reuh te a hmu chhuak nawlh. A nu rawn haw thawm chu a hriat avangin rang takin khumah chuan a zuangkai leh nghal a. Dora-i pawhin a muhil emaw tiin ngaihthat lohna a nei hran lo. Lehlamah Dora-i nena an inchance avanga haw tlai ta duai Beto chu an nu thinrim chuan lo kam khat zuiin an inhau bengchheng bawk aniang. An fanu pawhin room chhung atangin an inhau thawm chu a lo hre pha vek a ni. A tuk lamah Rosa chuan a nu hnenah chuan zanlaia ina awm loh chhan chu a zawt ve ta ngat a. Ani lah chuan Bawlhhlawh pahin ka chhuak lawk a, chumi lai chu a niang tiin a insawi mar nalh thiam thin hle a ni. Chu mai bakah a thenawm pa Beto-a nen pawh a ruka inhmu fovin an inngaizawng chu a ni deuh ta der mai. School ban hnua video a shoot laklawh laiin Luanai chuan Rosa-i chu Lenpuiah rawn sawmin a chak ve em avang chuan a nu pawhin a rem tih sak ve mial. Luana-i chuan a nu leh pa te inhauh thu a hrilh lai chuan pa nei ve lo Rosa chuan Pa i nei hrim hrim a i van nei lutuk tlat a lo ti thuai. Ka phone a chhia a tiin a phone chu hman a dil zui a, phone chuang a nei vangin Luana-i chuan a hman tir phah ta bawk a ni. Hei vang hian Rosa-i pawhin chu phone kal tlang chuan a nu hriat lovin a duh duh a ti thei ta a. A ban chhunga a tube hmuh chungchang chu search nghalin puberty inhibitor a ni tih a hmu chhuak ta. A nu chu a chhuah leh dawn tak avangin Rozai pawhin phone hmanna hun thawl chu nei nasa hlein a thiannu Zoe nen pawh an inbe pawp leh thei ta. Ani chuan an awmna hmunah chuan an insawn thar ve deuh chiah thu sawiin inhmuh dun ngei pawh an tum ta hle a ni. Lehlamah hmeichhe pawl meeting a tel tura chhuak Dora-i pawh tih tur ka nei tia haw hmain Beto-a nen bawk chuan an in chance leh tawh. A nu rin lohna lian tak nei ta Rosa chuan a awm loh chhungin a thil vel chu enkual sak chiamin chutah pregnancy test kit te chu a hmu chhuak bawk. A nu a rawn haw zui thut avanga insaseng hman tawh lo Rosa chuan a ngaih avanga a khum a lo mu a nih thu sawiin chu chuan a nu pawh chu a ti ngaih tha vur vur viau a ni. A tukah Rosa chuan a nawmsam loh thu sawiin a nu pawhin sikul chawl tur chuan ti nghalin ka awmpui dawn che nia an tih chuan kum 13 ka ni ve tawh a, mahni pawhin ka awm ve thei tawh alawm a tih ve tlat avangin ngaihthat lohna em em pawh nei lo Dora chuan hna kal tur chuan a kalsan zui ta a. Mahse a nu a chhuah hnu deuh lawkah chuan a thiannu Zoe hmu turin Rosa-i chu a chhuak ve nghal. Chutah mak tak maiin an tet lai inrual deuh reng leh inchen deuh reng thin. A thiannu Zoe nen chuan an inlen hleih tak mai bakah an in upat hleih hmel ta hle a. Zoe chu kum 17 a upa a ni tawh a ni tih a hriat hnuah phei chuan kum 13 leka upa a ni thei tawh bik dawn lo hrim hrim a ni tih hre chiang Rosa-i chu a mang ang zui ngei mai. A naupan deuh lai A nun, a ban, a buaipui chan hun lai te chu ngaihtuah chhuakin khat atang chiah khan a nei-mia nei chan a ni tih te chu a hrethiam chho uar uar a. A nu chhuah chhal tura school lam a pan lai chuan chau thutin a tlu leh ta. A nu chuan inah haw pui zuiin Rosa-i rilru na chu bathroom-ah inkalh hnanin a tap zui chiam a. A nu lah chuan a period ve tak vanga chutiang a awm emaw chu a ti. Mahse a fanu chunga a thil tih dik tak a hriat chhuah tawh vang chu a ni reng si. Hemi hnu hian a ruka a fanu phone call te chu Dora-i chuan hmu chhuak zuiin hetah chiah hian ani pawhin thil awmzia chu a man thiam ve ta chiah mai. Rosa-i thinrim chuan ka chunga i thil tih dan zawng zawng hi video ka siam anga ka post mual pho dawn che ti mahse a nu chuan room ah a khar hnan ta hmak mai si a. Chu avanga Rozai thinrim chuan a room a a video siamna hmanrua hrang hrang te chu tichhe zui chiamin chu bak tih theih engmah a nei bawk si lo. Lehlamah a nu pawhin amah ang deuhin a thiannu Zoe chu biain inhmuhpuiah a sawm leh ta a. An inhmuh hnu chuan a fanu chu hlat san tura ti hmakin i tih loh chuan online a i thlalak post ti deuh keng kung ho hi i nu leh pa te ka hmuh a ni mai tiin a vo zui bawk. A haw hnu chuan engmah la ei lo a fanu rilṭam hnenah chuan ei tur i duh chuan video i siam a ngai tiin a thil tih chhiat hnawk ho te chu a tih fai tir leh vek hnu chuan tih luihna in video chu a siam tir leh ta a ni. Video shoot lai te chuan i hlim hmel tawk loh tiin a lo pawt chat zing hle. Rozai chuan an studio pui ber chu a lo tih chhiat nual tawh avangin video te chu room kil deuh lamah chuan shoot ta tawpin background a dan deuh tak avanga zawhna a awm loh nan Rosa-i chu a pa ina a awm rih thu a sawi tir ve zaih bawk a ni. Principal bulah pawh Dora-i chuan a fanu chu a pa hnen lama a awm rih thu sawiin ni eng emaw ti chhung chu sikul a rawn kal thei dawn lova tiin zawhna a zawh belh loh nan a eng emaw kual zui vel bawk. Rosa-i ngaihven Luana-i bulah pawh chutiang tho chuan hrilhin a phone chu a pe let nghal a. Luana-i chuan chat zawng zawng te chu a lo in delete sa vek a ni tih a hmu a. Mak a tih rilruk hle lai chuan Zoe message a rawn thleng hlawl. An pahnih chuan inbe zuiin Rosa-i video thar ho ah chuan ngaihthat zan lohna tur thil tam tak an hmu zui bawk a ni. Dora-in a fanu phone a kawl zui hmak avangin Rosa-i tak phei chu biak tur a awm tawh lo bur bawk. Zoe pawhin Rosa-i video hlui vel hrang hrang atang chuan a thiam ang angin hnuchhui hna chu a lo thawk ve char char bawk a ni. A tukah chaw pe tur a rawn kal, a nu chu Rosa chuan lo beiin tlanchhiat chu a tum ve a. Mahse a nu chuan man hman leh siin a chhuak ta lo chiang hle a ni. Luana-i pawhin a nu hnenah chuan Rosa-i chanchin chu zawt ve reng thin mahse hriat belh engmah a neih phah ngai si lo. Zoe chuan Rosa-i pa chu an bulah engtik lai mah a awm ngai loh thu sawiin a pa hnenah a awm tih chu dawt chiang tak a nih thu sawiin Luana-i hnenah chuan a nu Dora-i chu chik leh zuala enthla thin turin a chah bawk a. An thusawi chu Vera-i chuan a lo hre pha vek bawk a ni. Hetih mek lai hian Dora leh Beto te pawh la inhnim hnai chhunzawm rengin tlan dun daih te chu an rel hial tawh a. Luana-i pawhin a pa rawn haw biru zuk zuk lai chu a phawk ta nge nge. Zanah chuan Dora-i zurui chuan a fanu video siamna thil vel te chu inbelin lawmna chang hre lo lutuk tiin a tawng zui chiam a. A damdawi pek te chuan an tihnat ngai chuan loh thu sawi bawkin a hringtupa chu tunge a nih pawh a hriat chian loh thu a hrilh tel bawk. A tet lai thlalak te chu entir zuiin heta tang chiah hian Rosa-i pawhin a birthday te chu a lo lawm nawn thin a ni tih a hrethiam ve ta. Hei chiah hi a tet lai thian leh a rualpui ni bawk. Zoe ai pawha kum nga ngawt a, a naupang tak daih chhan pawh kha a ni. A nu lah chuan a kum zat dik tak chu hrilh duh lo burin, Puitlin te chu chak duh suh, a nuam lo lutuk a ti hmiah. A fanu te inbiakna a hriat ruk vanga eng emaw hmuh chhuah inbeisei Vera-i pawh Dora-i inchhungah chuan a lut ru ta nge nge a, alarm a ri nghal chat bawk. Midang thawm hria Rosa chu room chhung atang chuan au zui tuar tuar mah se Vera erawh hlauthawngin a chhuak leh hman tawh si. Alarm dawng Dora-i pawh school atang chuan hmanhmawh taka rawn haw nghalin man a nih palh hlau Vera-i chuan false alarm mai mai nih kha tumah lut chhuak an awm lo tiin footage lem te chu a lo entir nghal zung zung. Khung beh reng a nih tawh loh nan leh sikul a kal leh thuai theih nan Rozai pawhin a nu phut angin video chu a siam leh ta chauh chauh a. Chung video post thar lam apiang chik taka lo en thin tu Zoe chuan Roza-i pawhin video ah chuan secret message SOS tih ang reng vel chu a rukin a dah tel thin a ni tih chu a lo hrethiam ve ta chat mai. Hei vang hian Luana-i nen chuan tangkawpin hashtag SaveRoza tih chu post darin An ti viral zui ta a. Beto leh school thuneitute pawhin chu thil viral chu an lo hmu ve ta hial mai. Thil thleng engmah hre lova mu tho ve chiah Dora-i pawh chuan a phone-a notification thleng tam tham zet atang chuan thil awmzia chu hrethiam ve tain a thinrim lutuk chuan a fanu chu kut a thlak zui ta chiam mai le. Hemi hnu hian tih luihna in video a siam tir leh a. A that vek thu te a sawi tir bakah thu dik lo thleh darh tawh lo tur te chuan ngenna a siam tir bawk a ni. Chu video ring Luenai phei chuan Zoe chu chhuah chhal phahin a thinrim viau mai. Chutih laiin Rosa-i nen chuan tete atanga inkawm an nih avanga hrechiang inti ve tawk tak Zoe ngaihṭha thei lo chu Police hnenah kal hmakin Rosa-i chu kum 13 leka upa a nih theih tawh loh dan te chu chipchiar takin a hrilh ta vek a ni. Reilote hnuah chuan Dora-in a fanu Rosa-i chunga a thil tih tenawm tak chu mi hrang hrang thu zawh fiah an nih atanga hriat chhuah ni tain news pawh chu a darh chak hle. Hei vanga Dora i hlauthawng lutuk chu tlan bo tura insiam nghal sawk sawkin a sum neih zawng zawng te chu a khawm zui hmawk hmawk bawk a ni. Chutah Betola chuan Dora i nena tlan dun turin in chu a lo chhuahsan ve hmak mai bawk. An pahnih chuan motor a thui fe tlan dunin eitur lama Beto a chhuah lawk hlanin Dora chuan bus dangah pakai sanin a kalsan leh daih si a ni. Bus a chuan lai chuan Rosa YouTube channel chu a tawp nan a en lehin ui tak chung chuan a delete zui bawk. Hemi hnu hian a nu kalsan tak Rosa-i chu inchhungah chau taka hmuh chhuah niin nikhua pawh a lo hre tawh lo a ni. Paramedics te chuan an theih tawp chhuah ve bawk mah se pawi tak maiin Rosa-i chu chhan theih a ni ta lo bawk. Hemi hnu hian hashtag SaveRosa tih chu lar zui hlein chhia leh tha pawh la thliar thiam lo naupangte chu Content siama sum hmuh nana hman dodalna a nasa zui hle nghe nghe a ni. Lehlamah Dorai erawh khawpui dangah pemin Rosa-i channel kal tlanga a hlawkna tel zo zai tih avang chuan nuamsa takin a khawsa zui leh ham ham tawh a. Tin, tum nei rana Beto-a a kawpna pawh chuan hlawhtling zuiin naupang influencer thar chhera channel dang siam lehna tur naute pawh chu a paipuar leh ul tawh a ni. Aw le, eng pawh ni se tun chum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai se la. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.